Hmarchapui lối chú sọt lú nữa Win hi June ni kat san isam nele paruk ania hi wela hian Hmarchapui hei vai Hmarchapui sei chi kha lo kan tum do na hi zu December tha lai hol chho vela kan phuna kha nia ro tui kan hne lutuk lowa ro tui ten tla tra len tla le thina ma se hei chi chung chuan kan lu ve nul toy ve kan lu le do na em boy buk par te ku mum te hi sen te tam khop maya ti rol chuan na hi hei anal lo deuh po hi oma ma se aron chor nowa tin hi ku mum po tam khop mai chuanin hei chengkol chut som da ui ania hi thangda rin an boma thangda chu main level a tha an tia kan han ti ve chin hei mar chu thangda rin an bom lo khop mai a bom jen bom ve tho ma se bom taka hi an nei lo man lo ka ti mun danga an han ti te po hi kan han khai ang te po kan bom thalo khop mai when you go on lo khoi nuam lo em mai ro hei tu robot tu po mi le sing sing thina tiang well chu di chu ne bi kan han da tir khan urea te ssp te mop te tir fian de khat tho kan han da a bi a hian kan phun ma khan chuan kan soi to thin angin urea hi tui ral ma tui huwa hi na kal ral chak em chuwang chuan kan April tha khan kan penon le to ni ri thadang ro hi chu pek non ngai to ri lo tur chung kan ngai a san chu mi thiam minan soi da na chuan a tira a dosi ssb te mop ti chu tira in a dos pek hal tu tin ya tiral muanga thuna bo hian ya hi hei do Hmarchapui pawr po alo par ve tang to ni hi ni kum kan kong long mun khan ya kan kong long mun khan kong long kan seng to nuin dian abi ko line Hmarchapui kan han ti vela ni ku alo lo mek a hết lamadang yan kan lo hi vele don ta ni hei Hmarchapui hi vai Hmarchapui sei chi hui bui tha em chu e a kung bul hi avar fangai muar fangi muar hi om thuina tiang hian a kung hi a beya kung bul lei se chin vela hin mo atian hi a fuya thile mi thuina carbendazim fungicide hian ang kap thuina blue bordo hi min cho a amaro chu blue bordo chu man to ma ro chu that a tha bi ka that chu san chu blue bordo chuan azung
siam thar le an turun che dam toi ka tel hal vek ta chuwa chun nang chu wang te po chu ni ka ringa to karmen da ji mi man tlo ma an han mang tam do i zo ke mania chuan tiang wel chu ani heya ara tam sia na te bo tak kola tiang huari na kung bul hi api la hi a thi ani oh heya api li he api li aral vek muari na a chevek thina api hi ato ba chun thi na kha ni me ta ni mo apil hi a hol ko mi te hi mol nem do pan chuma chun te ang muar nat ni hian ngai om em mai ni fungicide carpenter gym te blue bordo te khati ang si fungicide khan ka sarkar tin hin ka angai hau tak khop mai greenhouse vela chin chi ani mai the ni chuan unfortunately se i kanan lo ve tran do ni hi pheng pelep ka felan yang hi pheng pelep ta pok kotaron pu vela emerald tiang tlemara han si chum deuh to hi kan lo top zela hi jo Hmarchapui pawr ania hi chul broccoli kan chinga konglong kan ching le ka tiang vel khani wang hen thlai hi chul thlai mu turi om je ujowa kar vela hian hi po Hmarchapui pawr po hi lo thei ve lo ni hi te sura wangin thosi hi tam khop maya te man chuan la bori chu hi lung thil mun ani wangin thai hi thalu tuk lo ba se fur a fu don tana hi tun kar chawa sun fur wa tui pa ngai hi lo thleng to turan soi ani wangin hi chun a sedawin min pui ve tur singa ngai tu poka chua khun to na san hi Hmarchapui lo chu sot lo nữa hi chul an tram ti tla triak khania a bul na sa kho mai khwai te nan bo ma pa ri ma ku Hmarchapui zinga ro asura khwalum khop mai ani la salo dawa lo turi atam mai kanin bal mil me hi khwai an mem bo
mal chu hi kar thar lama lo tur potam pawr pawh tha hei bekabal su ni hi de hi lo tu hlir ni me lo tu hlir hei ruah tui fur kan thleng chho do na ara pawr a kung pawr an dawk a par pawh tam a ara pawh tam chho dawn a ang a hei mal chu a buk khi a buk deuh hlek a tu a chơi thật đó mà Phút mà đây. Ờ